Pu Chairman leh kan ram leh kan hnam kan sakhaw tana kan thawhpuite zavaiin chibai kan buk chauh a. A hmasa berin vawiin hun hun engemaw atanga kan lo thlir lawk min hlawhtlin tirtu leh khaw tha min petu leh ZPM party min kaihruai a, thawhpui tur mi thar tam tak te min pe thintu kan Pathian hnenah lawmthu awm sela. Tin, Hrangtur Zobiala kan East leh East leh West Block hruaitute, kan Group hruaitute, kan Unit hruaitute, kan Frontal te leh General Headquarters atanga helai bial viltu tur bika ruat te vawiinah hian in thawhrim rah, in taimak rah kan seng leh dawn ta a. Theihtawp inchhuahna zarah mi thar thahnem tawk tak kan nei hi lawmawm kan ti a, kan ngaisang cheu a, kan fak cheu a, headquarters in lawmthu kan hrilh cheu a ni. Tin, helai vawiina kan joint conference Min mikhualtu, min thlengtu, khawlai lungrup te leh unit te hetiang thil thlen hi a hau tak khawp mai a, in hah hle ang tih kan ring a, in inpekna leh in insensona te lawmthu kan hrilh bawk chu a ni. Tin, khawlai lungah hian Kohhran Upa Group-a ka group member puite, In lo kal ve em ka hre lova, vawiinah hian leh Mizoramah hian kut hnathawktu pawl, huan neitu group tih te group li kan awm a, chungah pawh chuan he khuaah hian kut hnathawk pawla WhatsApp group a kan member puite in awm nual bawk a, in lo kal ve leh ve lo chu ka hre lova. Tin kan bial Serchhip atangin engemaw zatin min rawn tawiawm bawk a, inzavai chungah lawmthu kan sawi a ni. Hei kan ramah mahni lawk khan Legislative Assembly kan neih kum sawmngana Jubilee kan lawm a, Zoram hian sorkar, government, tia kan koh Kum 50 kan lo hrawn tawh a ni. He mi chhung hian rei lo te PC Party in sorkarna an la tih mai lo chu Congress leh mnf sorkarna hlir in hun kan la hmang a. America ramah chuan President Trump khu kum li a ni a, Trump hnih bak nih an phal lo a ni. A chhan chu Trump hnih chung khan America tana a tih tum te a hlen chhuak zo tawh tura an ngai a, a tih tur te a tih zawh tawh chuan lo chawl tawh sela, mi tharin ngaihdan thar nen an ram hruai se a tha ang tih an rin avang a ni. Tin, a dang lehah chuan Trump hnih chunga America tana policies lo zam te a ti hlawhtling hman lo a nih chuan hruaitu ni zel tlak a ni tawh lo an ti bawk a ni. Chutiang deuh chuan kan ramah hian Kohhran leh NGO te pawh hi kan kal a, hei keini Presbytery Kohhranah te pawh hian kan hotupa ber chu Synod Moderator a ni a, kum khat bak an awm thei lo a ni. Kan Synod Moderator te hi kum 20 kum 30 a ngai chu hmang ve ngat ilangin thil fel lo a thleng ang tih ka ring. A system in kan inveng a, system tha Kohhranin a hmang a. Synod maiah pawh ni lovin Presbytery-ah bialah tualchhung Kohhranah a rei berah mi pakhat bak mi khat mi pakhat hi kum khat bak Chairman kan awm ngai lo. Kan inchhawk zel a ni. Kan NGO te pawh hi chutiang chuan an kal tlangpui a ni. Chutiang ram ni ve tho siin politic erawh chuan kum 50 dawn chhung a ngai leh ngai kan leh vur reng mai a. Tunah erawh hi chuan nakum kan inthlan atana Zoram mipui agenda lo ni ta chu. Congress ni lo, mnf ni lo sorkar siam hi a ni ta in a lang a. Chutah chuan a awm chhun chu, a thlakna awm chhun, a alternative awm chhun chu zpm kan lo ni a. Harsatna tam tak tawk thei kan ni a, chung harsatna kan tawh theih zawng zawng te chu Pathianin min hruai a, kan pal tlang vek a. Vawiinah hian Mizorama party thangduang ber niin ni tinin kan pung mek ta a, a lawmawm hle a ni. Tichuan, kan mnf unaute, kan Congress unaute pawh kum tam tak chhung he ram enkawlna an hmanrua, an chem te lo bil, an hmang rim tawh lo bil ve ta deuh a, chem thar nen Zoram lo kan vat ve dawn ta niin a lang a. Anni party pahnih hi kan rama roreltu tura Pathianin hun rei tak chhung atana min pek te an ni a, kan za em em a ni. Amaherawh chu Bible-in engkim tan hun ruat a awm a tiangin pian ni a awm a, thih ni a awm a, phun hun a awm a, phawi hun a awm a. Party ropui tak tak te pawh hunin a liampui thin. Chuai lo par te pawh a chuai thin. Kumtluang par te pawhin kumtluang a naih lo. Nula hmeltha tak tak hei vawiina kan asar ho ang te pawh hi nakinah chuan ha uiho pakhat chauh an nei hun a la thleng dawn a ni. Babulon Lalram ropui kha awm tawh lo. Rom Lal ropui Pax Romania a awm tawh lo. Zorama party ropui ber nia kan lo ngaih thin Mizo Union a awm tawh lo. Chuvangin kan mnf leh Congress unau te pawh kan ram boruak thlirin mipui insiksak dan thlir hian hunin a liampui ve mek a ni tih hi anmahni ngei pawhin hrethiam se kan duh khawp mai a. Kan khawtlang, kan bial, kan ram tana an tangkai zel theihna hmun chu zpm hi a ni. People's Movement Party mipui pawl a ni a, kan zavai atana kan din a ni. Chuvangin heng kan party pahnih kan unaute hi rorel thang experience ngah an ni a, an tangkai zel theihna tur midangte tana malsawmna an nih zel theihna tur chu Zpm ah hian a awm a, kan zingah lo tel ve sela, kan hruaituah te lo tang silang kan duh em em a, a bik takin vawiinah hian kan sawm a ni. Tichuan hei mi thar kan nei chho zel a, mi thar za kan lawm luhnaah chuan, Hming pe ve chiah si lo, Congress kawr la ha si, mnf kawr la ha si, neutral kawr la ha si, a taka zpm tawh a langa kan lawm luh ai tam hi an awm zel tih pawh hi a chiang a. Chuvangin vawiinah pawh hei mithar 713 kan han nei leh ta ngawt mai hi kan lawm tak meuh meuh a, vawiina opposition kan ni a, pek theih chu engmah kan ni lo. Thil tha duhin, kan ram siam duhin, thawk ho turin rilru thianghlim tak nen in lo lut a ni tih hi kan chiang a, chu chu kan lawmna tizualtu a ni. Ruling ni laia lut hi luhchhan hi a hriat deuh thin a, a lawmawm dan a dang. Vawiina opposition kan nih laia kan policy min tihhlawhtling pui tura lo lut te hi induhawm zual a ni. Pathian pawhin mal a sawm ang tih kan ring. Midang tam zawk in rawn hruai luh zel pawh kan beisei a ni. Tichuan, kan hun kal tawhah kan hruaitu hmasa ten party a rinawm min zirtir thin a, kan ram hi nasa takin chu zirtirna chuan a ti chhe tawh a ni. Pathian leh mipuite hmaah thu kan tiam thin a, thil tih theihna sawrkarna an kuta a lo awm hnuah Pathian leh mipui hmaan thutiamte theihnghilhin, Kawng dik lo zawk min zawhpui thintu hruaitute kan hmu tawh thin a. Chung mite chu zui zel hi kan va lo va. Amaherawh chu tui tawh lo chung chungin pawl atanga chhuah pawl danga inleh te rinawm lo hna a ngai a. Rawngbawltu tan phei chuan tih chi lo anga ngaia inzirtirna te kan nei avangin kan duh tawh loh party-ah tui lo chung chung tein kan awm lui tlat a. Kan hotute kawng dik lo zawhtute pawh kan zui zel a. Kawng dik lo a min hruaitu te hi a zuitute hian phatsan zel ilang chuan term khat bak kan ramah hian ro an rel hauh lo tur a ni. Nimin maiah khan inleng ta nei a, party dang a mi a ni. Pawl atanga chhuah zpm a lo luh hi chu a a mawi ka ti lo va, rawngbawltute kan ni si a ti a ni. Amaherawh chu theih tawpin zpm tan under current in ka thawk dawn, thil pawh ka rawn hrilh zel ang che a ti. Kha kha mi rinawm lo hna zawk niin ka hria. Mahni awmna party a chhiat theihna tura beih pawl dang tana thawh tlat kha khatiang kha a ni tur a ni lo. Kan awmna i chhuahsan tlak nia kan hria kan tui tawh lo ni chuan kan chhuak ngam dawn lawm ni. Kan chuanna motor in kan kal tum lohna kawngah min phur tih kan hriat chuan Engah nge phun phun chunga kan thut reng lem ang le? A remchang hmasa berah kan zuam thla ang a, driver rinawm kan duhna lama min hruaitu tur kan phar ding leh mai tur a ni. Chuvangin keini chuan party a rinawm hi tha kan ti lova, policy a rinawm kan inzirtir a ni. Zpm pawh Pathian leh mipui zarah kan lo sorkar ve a nih chuan, Theihtawpin kan policy ti hlawhtling turin huaisen takin, taima takin, rim takin kan thawk ang. Kan kal sual tur pawh theihtawpin kan veng hram hram ang. Chuti chung pawha kawng dik loa kan hruaituten min hruai nih chuan vawiina member ni tawh sa leh kan lawm luh tur cheu hi zpm atanga inban leh hi ram tana tha a ni ang. Min zui zel suh u. Kawng dik lo a kan hruai tawh hnu chu pawh min zui zel chuan ram hi kan ti chhe zel dawn tihna a ni. Chuvangin party a rinawm tur ni lovin sorkar kalphung thar mipui sorkar a lo pian theihna tura Theihtawp chhuah turin heng member thar 713 te hi lawm takin kan lawm lut a ni e. Nakum inthlan lo thleng turah hian Pathian leh mipuite zarah sawrkarna kan kuta a awm ve tawh. Kan beisei em em a, chuvang chuan kan lo inpuahchah lawk a. Hei Pathian zarah zpm hi mithiam ngah ber party kan lo ni ta a. Chung kan mithiam te chu bawm hranah research wing kan ti a, a hran pain kan dah khawm a ni. Chung kan mithiam te nen chuan kum hnih chhung zet chu kan policy tur kan duang ho va, kan peih ta mahnia kan high command in min pawmpui ta a ni. Chu kan policy chu kan vote chhuah tur chu a ni ta a. Tah chuanin road map kan ti mai a, hei kan zin chuan kawng kan la hriat loh chuan map kan keng a, Kan kalna tur kan hre thei ang hian zpm in Mizoram a kaihhruaina tur a kalpuina tur kawng road map hi kan duang sa a ni. Kan sorkar atanga ni za chhunga kan tih tur te, a kum khatna leh kum ngana thlenga kum tina kan tih tur calendar te kan siam thlap a ni. Kan minister ten an office an luah tuk atanga An department an kaihhruai dan tur a tla chawp a ngaihtuah ngai lo va, an hruai dan tur kawng awm sa nen an ni khat ni atanga an enkawl department te an kaihhruai theihna turin road map kan siam vek a ni. Tiang chuan kan theih tawpin kan inbuatsaih ve a, vawiinah hian sawrkarna la turin kan inpeih tawh a ni. Tichuan, goal pathum kan nei a, pakhat chu political goal a ni. Chu kan political goal ah chuan Zohnahthlak te. Sorkar pathuma then darh a kan awm hi dik kan ti lo. United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People, 2007 khan tianga hnam khat then darh a awm te kan zalen lehna tur thuthlung UN UNO hian thupuan, declaration, a lo nei tawh a. Chung dungzui te chuan engtik emaw Zofate khawvel sorkar pathum hnuai thendar a awm te hi rorelna pakhat hnuaiah kan la awm leh ang tih ringa beiseitute kan ni. Chu chu kan political goal a la ni reng. A dang lehah chuan Mizoram politics-ah Pathian ram lo thleng rawh se kan ti a. Pathian manifesto, thlarau lam goal kan nei bawk a ni. A dang lehah chuan economic goal kan ti mai a, administrative goal nen la kawpin chung goal pathum te chu kan nei a, lungthu pathum chungah zpm hi a inhung a ni. Chung zinga a pakhat chu a kalphung thar lai bik deuh a kha vawiinah hian kan thlur dawn a ni. Kan policy khaikhawmna hi kalphung thar mipui sorkar tih a ni. Kalphung a lo thar a, mipui sorkar a lo din theihna tur hi point 30 duan a ni a. A hmingah 30 point vision tih a ni. Chung point 30 chu a vaiin vawiinah hian kan sawi hman lo vang. Chumi ina tum ber chu sorkar thar siam a ni mai lo va, sorkar thar chu kan nei zing lutuk tawh. Kan mamawh chu sorkar kalphung thar neia sorkar tur kan mamawh a ni. Mnf leh Congress te an sorkar laia an thil tih thin hi an tih thin dan ang ni lovin tih dan dangin kan ti dawn tihna a ni. A kalphung, a system kan thlak ang. Tin, kan hrawn tawh zawng zawng hi party sorkar a ni. NLUP dawng tur pawhin cheng hnih chawia Congress a inziah luh a ngai. SEDP dawng tur pawhin chuti tho a ni. Kan tu kan fate sorkar hna a hnim lut tur pawhin political qualification ruling fa nih a ngai zel tawh a ni. Chutianga party inthliarna ram, party sorkar chu kan lo hrawn rei tawh avangin party feeling chu chuan a tina em em a, kan society a ei chhia a. Chu feeling nen chuan Pathianniah Sunday School kan kal leh a. Kohhran pawh hi a nghawng tan tawh a ni. Chuvangin keini chuan party sorkar kha siam kan duh tawh lo va, mipui sorkar, mi zawng zawngina ka sorkar an tih theih tur mitin huap sorkar kan siam dawn a. Chung zingah chuan a pawimawh zual a mal te tein kan sawi ang a. Pakhatna chuan Valupa Council a ni, VUC kan tih hi. Mizoram a political party a la awm ngai lo thil thar, system thar a ni. Kan val upa council member te hi kan lo sorkar hunah pawh an chhungte nen sorkar a hamthanna engmah dawng lo tur a tih an ni. Kan sorkar hun mihring taka a hlawkna a thlirtu an ni ve thiang lo. Amaherawhchu sorkar tha a pian thei nan leh lo uap a, lo veng a, thurawn te lo pe a, zilh a ngaih huna zilhtu atan sorkar tha a awm theihna tura ngun taka lo thlirtu tur an ni. Hei India ramah kan han inthlang thin a, sorkarna siam thei mla te an kalkhawm thin a. Chief Minister tur an thlang thin a ni. Tichuan, an inchuh fo mai a, an buai an buai thin. Inthlan result chhuah tawh hnuah rei deuh te sorkar siam thei lovin ruling party leader inchuhna avangin an buai fo a ni. Chutiang chu zpm ah hian a awm ve dawn lo. A chhan chu thlantlin mla kalkhawmin Chief Minister an thlang ve dawn lo. India Constitution kan ring dawn lo hetah hian keimahni zpm Constitution angin kan inkaihruai dawn a ni. Mla tling ten Chief Minister tur an thlang dawn lo va, mla tling zingah Valupa ten Chief Minister atana awm bera an ngaih an ruat dawn a ni. Chu chu nihna takah chuan inthlan result chhuah hnuah ni tur a ni. Amaherawhchu 2018 inthlanah pawh, nakum inthlan lo awm leh turah pawh kan valupa ten inthlan zawh hun kher kher hna ai chuan sorkarna kan lo siam thei a nih chuan chuta kan Chief Minister tur chu tun atanga ruat nghal law law hi a tha kan ti e. Kan hlawkpui zawk ang an ti avangin 2018 ah pawh advance takin ruat lawk a ni a, nakum inthlan lo awm tur atan pawh Chief Minister candidate chu Valupain an lo ruat lawk leh ta a ni. Chuvangin India ram state dangte an buaina thin ang kha keini chuan kan pumpelh dawn a ni. Tin, sorkar tawh hnuah pawh Minister zingah mla zingah chaw ei khawm let let a, lam tang siam a, Chief Minister ding lai paih a, ah khatia intih tum kha a awm fo a ni India ramah hian. Chung harsatna te chu a awm ve thei lo zpm ah chuan. VUC chauh lo chu Chief Minister tur chungchang sawi thei kan awm lo a, kan VUC te kutah a awm avangin zpm sorkar chu a ngel nghet dawn a, tihnghin mai mai in a awm ve dawn lo tihna a ni ta a ni, kha kan danglamna a ni. Tin, vip culture tih bo kan tum a ni. Minister te an zinna ah officer tam tak tak hruai a, motor tam tak tak inzui tir dul dul te, sikul naupang inmuah tir te, inzawn te, heng zawng zawng hi kan duh ve lo, a awm dawn lo. Tin, sorkar suma mla te ta tur Motor leisak thin hi kan ti tawp bawk dawn a, tin Chief Minister hian motor pakhat bak a mamawh dawn lo bawk a ni. Chutiang chuan a theih chin chinah VIP culture hi tih bova kan thlantlin te leh a thlangtlingtu mipuite inhne renga inbe phaka kan awm reng theihna turin Intih VIP na chi hrang hrang hi paih bo kan tum dawn a ni. A dang leh ah chuan Chief Minister hian Works Department a chang ve dawn lo a ni. Portfolio a nei ve dawn lo tiin kan sawi thin a, a dik chiah lo a hei hi chu. Portfolio chu a nei ve dawn a ni. Chief Minister ina a chan loh theih loh portfolio hi a awm ve a ni. Amaherawh chu Works Department, Development Department ho hi a chang ve dawn lo a ni. Hun kal tawh kan thlir chuan kan Chief Minister ten portfolio an han sem a, sum tamna leh a mawm mawm anmahniin an chang a, a dang Minister dang an thehchhuah thin. PWD phei chu kan rama Chief Minister ho hianin an la chang chho zar zar a ni. Chief Minister ina PWD a chan chhung hi chuan Mizorama a lu ber atangin corruption kan tan leh dawn ti ila a sual miah lo a ni. Chuvang chuan keini chuan Kha kha kan ti ve dawn lo va, Development Department, Works Department ang hi Chief Minister in portfolio a nei ve lo vanga, Minister dang te a vil kual anga, a chak lo deuh te a dawm kang anga, tiang chuan Chief Minister hnen thleng lovin eng file mah a awm chuang lo va, Department zawng zawng hi Chief Minister portfolio vek a ni sa a ni. A hranpa kha tia tih kha a tul kan ti ve lo a ni. A dawn leh ah chuan collective leadership thuneihna intawm kan ti. Chief Minister nihna leh Party President nihna hi mimal pakhatin a kawp tur a ni lo kan ti leh a ni. Tunah chuan Chief Minister leh Party President nih an kawp zel avangin. Thu an nei lutuk a, a House ah te pawh Minister te chuan an mahni thuin engmah hi an ti ve thei lo maw ni tih mai turin kan Chief Minister zahawm tak a zarah, Chief Minister chak tak in min chuti khati a zarah an ti fai vek a, an Pathian biak lo chauh tawh a ni. Zpm Chief Minister chuan khatia hmaichhana Assembly rorelna te kha tia ti tih kha a duh ve dawn lo hrim hrim. Party President nihna nen a chelh kawp bawk lovang. Tichuan, thuneihna insemzai zawngin kan kal dawn a ni. A dang leh chu hei vawiin chu policy lampang ka sawi dawn a, kalphung lampang kha sap tawng hi a hman lo theih lova, zir bel te pawh kan tum tur a ni sap tawng hi ve reng reng a dah. A dang leh chu convergence a ni. Convergence chu lehlin ngaihna vak pawh kan thiam lova thum rawn policy kan ti a ni. Khawimaw laiah PWD in kawng a lo lai dawn ta a ni. Kha a kawng laiin a kal tlang na turah khan tuikhuah tur remchang a lo awm mai thei. Fishery Department an tel ve ngai a ni. Kha a kal tlangna kawngah khan a huan tur tha, horticulture leh agriculture lam rawn chet ve na tur a awm mai thei a ni. Khatah bawk khan tourist lampang ina eng emaw picnic spot emaw khatiang an rawn tih ve theih tur kha a awm mai thei bawk a ni. Sikul din nan pawh lo tha viau mai thei a ni. Tiang chuan department pakhatin hma a lakna reng rengah hian chumi hrualah chuan department dang rawn tel ve theihna remchang eng nge awm tih an ngaihtuah zel tawh tur a ni. Tichuan, department pakhat chauhin a hma la tawh lovin hma an la tlang ang. Tuna kan kal danah chuan an inhriatpui lova PWD-in kawng an black top a, a tuk lawkah department dangin an rawn lai che leh a. Khati hrim hrim khan coordination a awm lo a ni. Chuvang chuan thil hi tihtlan theih a ni a. Entir nan, dil zau tak lo siam ta Iran fishery a tel ngei ngei a, tourism a tel nghal ngei ngei bawk a ni. Tiang chiah khan thawhhawmna tha mahni department chauhin hma la lovin khami rawn hmang tangkai thei kha midang department an awm ve em tih en pahin kan ti thin anga convergence atana tangkai tur project bik te a hran pahin kan nei dawn a ni. Tin, corruption hi hei hi kan ram tichhetu ber a ni. Lok Ayukta hi kan din a, kan chairman hi kan thenawmpa a ni nghe nghe a, chawlhmunah Pu Pu Zawta IAS officer a ni a. Heng Lok Ayukta te Chief Information Commissioner kan han tih te Khatiang chi MPSC Chairman han tih te hi sorkar hnuai awm lo tur Autonomous Body ni tura ngaih an nih avangin khata hotu tur te kha ruling hian an ruat mai thei bik lo va, Opposition Leader leh Chief Minister ina an ruat tur a ni a. Tuna kan hman lai pawh hi kan Chief Minister nen kan pahniha kan ruat te an ni a. Chung zinga mi Lok Ayukta Chairman chu Pu Sawta a ni a, kan thenawm pa a ni. Eirukna Chief Minister thlenga eirukna chhui thei tur a din a ni hei. A nihna tur ang takin hmang ila Mizoramah hian eiruk hi a ṭinawm viau thei a ni. Amaherawh chu tunah hian a hmingin hmaiphih nan an din a, staff tlem te an pe a, investigation ti tur pakhat mah a nei lo va, prosecuting staff pakhat mah a nei bawk lo va, a thu ve ringawt mai a ni. Din si hnathawk thei lovin an siam a ni. Hei hi keini chuan a nihna ang taka an function a, Mizorama corruption a reh theihna tura kut ke bera hman a nih theih turin kan chei tha ang a, a tul angin an mamawh pawh kan pe dawn a ni. Tunah hian ACB tha tak kan nei sa a, chu chu Chief Secretary hnuaia awm a ni a, ACB in a thubuai an han tih reng reng chu Hetah Chief Minister, Home Minister te nen an en a. Dik tak chuan ruling laia thubuai hi ruling mite laka thubuai a ni duh khawp mai a, an tih tawp sak zel a awmzia nei lo. ACB ho hian hah takin investigation kan ti a, a tawpah engah mah an chhuah leh si lo a, investigation tih pawh hi a phur awm tawh loh an ti fo a ni. Chung mite chu tunah hian Lok Ayukta pui tur tein an han dah ve a. Mahse, a transfer thei si lo a, an ACR a ziak bawk si lo a, an hlau si lo a, awmze nei lo a ni. Chuvangin Lok Ayukta hi awmze neia kaltir vat vat kan tum ang. Chu mihrualah chuan CBI kan ko lut nghal dawn a ni. Tunah hian CBI ko lut duh lo state hi pariat India ramah an la awm a, chung zingah chuan kan tel a ni, a zahthlak khawp a ni. Tuna Lok Ayukta ka sawi ngei ngei pawh khan CBI chhui turin case pahnih a pe tawh a. CBI te chuan kan sorkarah hian chhui phalna an dil a, an pe phal lo ve ve a ni. Engvangin nge an pek phal lo kan tih chuan anmahni a kang kai ang tih an hlau tih hi a chiang reng a ni. Chuti a nih chuan CBI pawh a chet theih lohna an kut kan phuarna state kan nih reng chuan he ram hi mi corrupt te paradis a ni reng dawn. Hei hi a nih tawh lohna turin CBI hi keini chuan kan ko lut ang a, kan tih hmasak tur ni za chhunga kan tih tur zingah khan kan dah a ni hei hi. Tichuan an office te nen an rawn awm ve rap tawng a, thubuai a case khatiang awm apiang kan hnenah chhui phalna a hranpa dil dil ngai tawh lovin phalna kan pe sa ang a, duh tawkin an tal tawh dawn a ni. Chutianga CBI kan lak luh chuan kan ramah hian mihlem hle te chu an khur nghal tawh mai dawn a ni. A system zel a nih chu. Chumi chu a nih dawn avangin kan ramah corruption min tibuaitu ber a a reh theihna tur chuan tih tur a awm a. Kha tih tura kha kan tih si lova ka a kan sawi mai mai khan awmzia a nei lo. Thil a nih tur dik tak a nih theihna turin tiang chuan tih tul kha kan ti chat chat dawn a ni. A dawn lehah chuan sectorization an tia. Sectorization tih awmzia chu department inlaichin deuh minister pakhat hnuaia dah tihna a ni. Tunah hian horticulture chu kan chief minister in a chang daih a, agriculture chu Pu Rinsanga'n a chang daih a. Department in unau an ni. Agriculture, Horticulture, Fishery han tih te Minister hrang hrangin an enkawl chi a ni lo. Khatiang Department in laichin deuh deuh kha Minister pakhat enkawlna hnuaiah kan dah zel dawn a ni. Secretary pakhat enkawlna kan dah zel dawn a ni. Tunah chuan Director leh Secretary ho te pawh hian Minister hi an hrawn hnem lutuk, puh tur an ngah em em mai a ni. Khatiang kha a nih nuai lohna turin Department Minister pakhatina a enkawl tur chin hi duan sa kan nei tawh a ni. Tunah hian kan duang fel vek tawh nghe nghe a ni. A dang leh chuan Economic Nationalism kan ti a ni. Hnam rilru pu chunga development kalpui tihna a ni. Hei nikum lam atangin Dawnfawh Mizoram an rawn thar a, kan han intih hmuh a, kuminah chuan kan thar tam ta em em mai a, a hnawng ta a ni. Kan sorkar si lova tih vak ngaihna kan hre lova, Covid hluar vang laia enge ni eh Vegetable supply chain an tih ang te kha sorkar i lang chuan han ti ila a fel duak mai tur a ni a, thuneihna kan nei ve si lo va. Chuvangin Ngopa te, Lamzawl te kha lampang a dawn fawh chin kha zpm in party angin kan buaipui a, kan zawrh sak ringawt hlawm mai ni. Hetah foreign atangin Dan lo angin smuggling in dawnfawh a rawn lut teuh a, kha khan helai a eizawngtute tibuai ta a ni. Theihtawp chuan Association an din a, Chief Minister thlengin an hmu a, engah mah an ngai lo. Mahni ram thil chhuak ngaihsan, kan rama Pathianin a dah sa, mau te pawh a dah sa awm a ni. Foreign mau sawi a ngai lo, a dah sa awm a ni. Kan rama Pathianin a dah sa, leilung hausakna a dah sa hman tangkai. Nationalism tia vai velh tih lam a ni ve lo keini ah chuan. Hnam dang te pawh a tul chuan kan aia fing zawk a ni chuan kan entawn ngam tur a ni. Mahni ke a din hi kan tum tur a ni. Tichuan hei grape an han ching a, vawiinah an mittui ti tla tu a lo ni leh tawh. Kohhran te pawhin an dawr tawh laiin Pentecostal Kohhran te, Baptist Kohhran ten Sacramental uainah hial an dawr tawh laiin vawiinah chuan zawrh khap an ni leh ta a, an tap mek a ni. Mahni ram thil chhuak hmusit zawngin kan awm a, ram dang atanga lak luh alu ah pawh kan intodel thei nih chuan vai alu chu kan khap mai tur a ni dawn lawm ni. Ar ah kan intodel thei dawn nih chuan ar lak luh kan khap mai tur a ni dawn lawm ni. Chutiang chuan mahni ram a thil awmsa ngaihsan ngaihhlut, mahni kut chhuak ngaihhlut, preferential purchase, store purchase tih a awm a, dan ding lai hi a awm a ni. Chumi ah chuan thil inang rau rauah ram chhunga dehchhuah leh Ram pawn atanga lak luh quality in ang rau rau a, ram chhung siam chu sorkarin a lei zawk tur a ni tihna an ta a ni. Hei kan ramah hmaan deuh khan him pipe te hi an siam tir ve a ni. Buhchang phai bulah khuan an siam thiam ve tho, mahse kan sorkarin a dawr chuang lo. Vai ho an lo dawr than tawh, sum an lo insiampui than tawh bawk khan thlah thei lo. Hetah politician lam atangin ti rawh u tia thupek a awm bawk si lova, a man tang an lo ei ve duh zel te pawh a ni maithei e. Tichuan, kan him pipe siam vena hmun chu zuk kal ula, tunah khuan ngaw a chang leh vek tawh a ni. Helai hian hmana industry a ding tawh tih a hriat miah tawh lo. Kan han thang ve dawn thin a hnam dang. In min chim zel a, a than thei loh a ni. Chuvangin mahni ram thil chhuak kan ngaisang ang. Chief Minister hi Mizo pa siam khupah a mu ngei ngei tur a ni. Chief Minister Bangla ah furniture zawng zawng Mizoram a siam a ni tur a ni. Hnam dang siam chu kan lilam vek ang. A lo awm a nih pawhin. Parda zawng zawng Mizo nu, Mizo nula te tah kan hmang tur a ni. Sorkar office building zawng zawngah chu chu kan tih chuan market a awm sa nghal a ni khatah khanin. Tiang chuan mahni ram thil chhuak ngaihhlutna atanga intodelh tumna hnam rilru pu chunga development kalpui tihna a ni a, hei hi a pawimawh em em a ni. Hei tualte hoin tomato an han ti ve a, an buai a, a hralhna ah khan an buai leh der mai ni. Mahse hei kan hotupa, kan working president Pu K Sapdanga fapa hian tunah chuan a laksak ta hlauh a, anin a lo la a, anin Aizawl khawpui hnenah sem dar leh a, tichuanin Thlaphang miah lovin tunah chuan tomato an ching thei ta a. Khatiang chi kha kan ti dawn a ni. Heng lai hnaiah pawh hualtuah te pawh alu an lo ching a ni kumah tih ngaihna an hre lo min rawn phone leh huai huai a. Ti zel kha kan ni a. He hnam thinlung putna atang zel hianin development pawh hi a kal tur a ni. Mahatma Gandhi-a chuanin Sap ram siam thawmhnaw boycott, boycott, movement a siam a ni. Mahni kut kawi ngeiin kan intodelh tur a ni a ti a, a thu a aman mui a ta ni, a mui a kai a, a zilh leh fen tur aman a kai chawp a ni. Tichuan foreign, foreign, thawmhnaw an han boycott a, an la khawm a, an hal dur dur thin a ni, kawt zawlah. Khatih lai khan Indira Gandhi kha naupang a la ni a, a naute lem kha a ngaina em em a, mahse sap ram siam a nih avangin an pawh thlak sak a, meipuiah an paih a, an hal ral tel a ni. A pa hnenah, Ka pa, ka naute hian tu pawimah sawi lo asin mawle, a ti a. A pa in, A, sap ram siam a ni ei kawl thei lo ang, a ti a ni. Sap huan an inzirtir a ni lo. Mahni ke din. Mahni a intodelh, mahni ram thil ngaihsan chu chu kha kha kan nationalism hian a keng ngei ngei tur a ni. Tin, simplification te kan tia, ah vawiin chu sap tawng a tam dawn ka tih kha, thil awl tih awlsam dan tur, ease of doing bill te mahnia kan pass a ni. Mipuiin Sorkar office hrang hrang kan dawrna te, industry te kan han din duhna te, kan thalai te entrepreneurship lama an kalna turah te, sorkar dawrna kawngah a kip a kawi thil harsa a tam lutuk hi a buaithlak. File pakhat he ta dealing clerk atanga a Chief Secretary thlenga a chhohna turah hian dawhkan 60 vel a paltlang an ti hial a ni. A rawn chhuk lamin chu rawn pal tlang tha leh a, a buaithlak em em mai ni. Heng hi simplify a ngai ta a, tuna ease of doing ina a tum ber phei chu mipuiin department kan va dawr khan taksa inhmu tawh lova indawr tur a ni ta a ni. Online veka indawr dan tur tunah hian buatsaih chhoh a ni a, chu chu kan han thiam hunah chuan awm hmun atangin office kan dawr tawh mai dawn a, awlsam takin mihring hmaichhana kan inhmuh loh chuan Corruption a ti bo nghal a ni. Khang te khan chung chu kan tih tum an ni a. Tin, contract pek chungchangah hian kan ramina a buaipui ber chu contract ni lovin contract hna kan thawk nasa lutuk hi a ni. Ruling zawng zawngin contractor ni an tum a. Chumi tibo thei ngam party chu Mizoram hian a mamawh a ni. Kan ram siam tha tur hian tute party emaw tal chuan hma an hruai a ngai. Kan ram tana inhal ral ngam, inhlan ngam party tu emaw tal pen hmasa kan awm a ngai. Kan sorkar hmunah hian hlan tur, sacrifice tur zpm ten kan ngah khawp mai. Amaherawh chu khang zawng zawng kha a bo vek turah chuan lo ngai chuang lo ula. Tunah dan kalh tin rengin hna an thawk a, open tender a awm ngai tawh lo tluk a ni a, department talin department pakhat UDN PA ringawt pawhin nikum chhung khan department talin hna sangkhat chuang a pe a ni. Tin, ah, eng nge ni, restricted tender an ti fai vek a, restricted tender chu eng nge ni, a hmutu tur hresa a tender siam a ni. A thawktu tur leh an thawh tur an lo inbe fel vek a, midang chhan ve theih loh turin chu mite chauh chhan tur chuan restricted tender an siam thin a. Tuna kan Chief Minister unaupa fapa Zoramchhana te, Kamrul Islam Laskar-a tena, eh, Contract an hmuh dan zawng zawng hi restricted tender vek a ni. Hei hi manual a awm a, dan a awm a, an bawh chhe vek a ni. Court ah phei chuan khing ilangin an chan a chau viau vang. Heng te hi dan dik taka kalpui kan tum a ni. Sub contract te hi dan angin tih dan fel tak a induang vek a ni. Tichuan tunlaiah chuan EPC an tia. A lam a lam tawi khan hre mai la. Europe ram te chu EPC in an kal tawh a, India ramah pawh kan Railway Ministry te chuan EPC an kalpuina a rei tawh a. Chumi awmzia chu hna kha a lo awm ta a. Tu in emaw khan consult consultancy firm eng emaw khanin a DPR a rawn buatsaih ta a ni. Chu DPR a buatsaih sa chu an tender ta a, midangin an rawn chhang ta a ni. Helaia DPR buatsaihtu kha a hna chhangtu leh a thawktu a ni thiang lo ti a ni. Mahni hnathawh tur a DPR nen lama an siam chuan a dik lo va, Mizoramah chuan chuang deuh chuan an kal ve an tum a, a DPR siamtu bawk khan a hna an thawh tir leh nghal a. Chawm bawk hawp bawkin tunah hian an kalpui a, EPC han ti ve ang reng si, dik si lo a aia chhe zawkin an kalpui a ni. Heng te keini chuan kan ti tawp dawn a, EPC system ah reng reng revised estimate a awm ve ngai lo, a hun lova zawh a awm ve thei ngai lo. Chung chu a that em em na a ni a, kha kha hei tuichang lei te pawh Kan hmu a, vawiinah pawh kan rawn en phei a, a rei lutuk tawh heng te hi hmana zawh tuah tur a ni. EPC system chuan tih lam an hmanah khan an zo daih tawh ang ti hian an nghak a. Tichuanin a zawh hun tur khan pawt hla leh dawn a, a original estimate khan revise leng a. Tunlaia revise estimate an siam dan te chu bedroom ah te lawm an siam mai mai. Chuti zat in ti sang ila nangin heti zat keiin heti zat an ti mai mai ni. Development ah a kal reng reng lo heng hi sorkar sum mi tlem te ipte lut chi a nih avangin heng hi keini chuan kan duh lo a ni. Lehlamah khatiang khan sum an hmang mawlh mawlh. Mahni lawkah SEDP atangin SEDP hnuaia fu chin tur khawlai lung atangin thahnem tak a chi an lei sak cheu tih kan hria. Chu pawh chu hla bat sak cheu a. Hetiang chi hi rorelna dik lo a ni. Lungdar velah nikum hmasa a ni tawh ang. Thal laia tui semna kha vawiin thlengin an la bat sak char char bawk. Hausa ka put luh sak hial a nia. A bialtu lah hian a ngaihsak miah bawk si lo. Buaithlak tak a ni. A dang leh chu Right to Public Service an ti a ni. Right to Public Service tih awmzia chu sorkara thil i dilna lehkha kha tun kan kalphungah chuan i bawh zui a ngai. A chho lam i bawh zui a ngai a, a chhuk thla lam i bawh zui a ngai a, dawhkan tinah thingpui i saw a ngai a, thenkhat chuan pawisa te an lo beisei a ni. Corruption bul a ni. Right to Public Service ah chuan a vai chu thei lo a, mipuiina kan mamawh sorkara kan thlen chi a tam berah hian dilna kan theh luh atanga tihfel hun tur bituk a awm dawn a ni. Inhmun i lo dil ta a, LSC i dil ta a form in. Tunah chuan i bawh zui ngai a ni. Kei pawhin Sihhmui ramah huan ka nei a, periodical pata ka dil a form thlapin a minister hian he sirah min ziahsak ve thanglang leh nghal a. A tlan pur ang chu ka tia, kan bawh zui lo chhin teh reng ang ka tia. Kum khat hnuah Director office ah ka kal a, ka dilna kha khawi nge thlen ve tawh le ka tia, an phut an phet a sup sup mai a. A tira ka theh luhna LDC dawhkanah khan lo la awm veng veng mai ni. Han ngaihtuah teh u. Chapona ni lo silang mla te meuh in ti teh ang. Mla te meuh application pawh khatianga an pending thei anih chuan mipui chan tur kha chu an hreawm tur zia, min ngaihsak loh tur zia kha a chiang ta a. Zoramah hian mipuiin sorkar dawr hi hreawm kan ti ngawih ngawih vek a ni. A hreawm a ni. Nakinah chuan i motor hming i thlak duh a ni maithei. A, in in lei sak a hming thlak ngai a ni maithei, i ram i hralh a hming thlak ngai a ni maithei, in hmun i dil a ni maithei, driving licence dil a ni maithei, a enga pawh kha lo ni rawh se. Kha mi changtu department building bangah khan dilna hrang hrang theh lu atanga tihfel hun tur a lo inziak thlap tawh ang, a intar vek ang. Tichuan i theh lut anga i hawng daih tawh ang, bawhzui ngai miah lo. A hun tiam chhungah khan an rawn tifel anga an rawn hrilh tawp dawn che a ni. Chu chuan corruption nasa takin a su hek ta a ni phawt mai na. Mipui tan a hahdam thlak tawh a. A hun tiam chhungah khan i application kha an ching fel thei lo a nih chuan i complain thei a, appellate authority a chungah khan a awm chho zel a, RTI a kan complain thei ang hian chutiang chuan tih a ni dawn a. Thil tam takah mipui kan hahdam anga kan fihlim phah ve tawh dawn a ni. Tin, MPSC hi sorkar hna latu ber tura din an ni a. Autonomous body an ni a, political qualification tel loa dik taka hna la tura din an ni a. Chu chu mnf sorkar chuan a duh tak loh avangin anmahni duhzawng an party duhsak a lak an tum tlat avangin a hnuaiah Subordinate Service Selection Board an din leh ta a. Chu chuan tunah hian hna an la ta a ni. Congress hun lai te pawhin a ni a, vawiinah pawh a ni a. Police an la a, ke vung ber bur, kut vung ber bur te pawh an la a, anmahni vengtu tura an duh hauh lo te an la a, zirtirtu an la a, an fate zirtirtu atana an duh hauh lo tur te an la a. Kan sorkar hnathawk quality hi a chhe em em tawh a ni, political qualification avang hian. Zirlaite an tih that avang khan hna hmu chuang lo va, zirlai rilru thianghlimah politic chhia a intung mek a. An pa te, mahnia pawh inleng pakhat ka nei a, ka fanuin a ka pa mnf ah inpe mai rawh, zpm i nih chu chuan sorkar hna ka hmu dawn lo, ka kum a over trep tawh min ti a, a ti a hreawm ti deuhin min rawn hrilh a ni. Kha party sorkar a ni. Sorkar taila khatia tih ve kan chin chuan kan danglam dawn chuang lo. Kalphung thar kan ti kan ti a, a thar dawn chuang lo. Chuvangin kan sorkar hunah dik taka hna lak, dikna rorel hei keini chuan kan ti dawn. Chumi atana inhlan tur leh inhlan phal vawinia hian Pathianin a hmanrua tura a tuaihriam miak mek te kan lo kal khawm a ni. Chuti ni lova kan tu kan fate tling emaw tling lo emaw hnawh luh leh teuh kan tum chuan mnf nen enge kan danglamna awm chuang a. Chung chuan system hmangin MPSC kutah a tul angin kan thuam chak anga fel takin an ti anga zirlaite pawhin tha takin lehkha an zir mai tur a ni. Chu chu kan kal dan tur a ni dawn a ni. Tin. Khawtinah hian Local Development Committee a ding dawn a, VC te chauhin engkim khawih tawh lo hian kha Development Committee ah khan party hrang hrang aiawh te, ngo aiawh te an tel ve ang a, party sorkar ni loin mipui sorkar kan din dawn avangin village level atangin Kan zavaia mipui aiawh kim te nena thutlanga ro kan rel tawh hi kan ramah hian a hun kan ti a ni. Tunah chuan ruling party VC member tlem tein khawtin min awp bet a, opposition member lo tel ve chhun te phei chuan engmah pawh an hre ve lo, sanction zat pawh an hre lo a ni. A bialtu mla pawh copy an pe duh lo a ni, opposition kan nih chuan. Khatiang khawp khan thil hriat theih lovin a kal a, heng hi tha kan ti lo. Chuan Block Development Committee, BDC, a ding leh ang a, VC leh a VCP leh Secretary te theuh leh khami area chhunga mi tha te lawrkhawm an awm ang. Tah chuanin khawtin khan in mamawh kawng a ni emaw, step a ni emaw, tuikhur siam a ni emaw, hall a ni emaw kha BDC ah khan in rawn pu lut ang. Amaherawh chu pu lut ringawt mah ulangin a tih theihna sum a awm loh chuan awmzia nei dawn chuang lo va. Chuvangin zpm sorkar chuan Block Development Committee atan hian Block Fund a hranpain budget ah kan thun dawn a ni. Tichuan, khawtinina in mamawh kha budget siamtuah in inṭang grassroot level planning kha takin a lo thleng dawn tihna a ni ta a ni. Tunah chuan Secretary daihlim hnuaiah Kan khua vawi khat pawh la hmu lo ten budget an siam a, an siam sa kan inchuh ringawt mai a, VC kan thlan apiangin kut dawh lian tur kan thlang hi a ni ringawt mai a. Tichuan, a pian thlanna da thap khawp an bathlar zuk zut te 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 ngai a, mahni awm pana party sawn te ngai a, khatiang kha a reh tawhna turin nangmahni khua theuhin in ngaimawh kha in rawn ziak ang a. Chumi tih hlawhtlinna tur sum Block Fund chu a lo awm bawk ang a, tichuan mangmahni khaw budget chu nangmahniin in siam a ni tawh mai. Planning ah in tel ve tihna a ni. Chu chu India ramina a tum pawh a ni a, tiang khan District level ah a awm ang a, State level ah a awm bawk dawn a ni. Tin, State Monitoring Council kan tia SMC, hei hi State level ah awm anga Chief Minister a chair dawn a ni. Chutah chuan mnf aiawh pawn tel ve dawn kan phal. Congress aiawh pawn rawn tel ve ang. Legislator party zawng zawng aiawh leh Kohhran tin aiawh leh ngo zawng zawng aiawh SMC ah hian kan tel dawn, kan thutpui dawn. Chu chuan project pawimawh zawng zawng hi a en dawn a ni. Hemi hnuaiah hian Quality Control Division pawh hi kan dah mai thei. Chief Minister Office hi kan ti lian viau dawn a ni. Keini chuan technical mite pawh kan mamawh dawn a ni he SMC min pui tur hian. Tah chuan chu chu lo ding ta silangin in tui chang lei te khu SMC chuan a rawn en dik mai dawn ta a ni. Contract hna reng reng zawh hun tur. siam sa vek a ni. Pawisa ngai zat tur estimate sa vek a ni. Cheng heti zat hian hemi hun chhungah he hna hi ka zo thei ang, ka thawk chak e tiin hmuh lo hlauin tender an rawn chhang a. An hmu te te a, a hun chhungin kan zo thei lo ang te pawh sei an rawn ngiat a. Kum khat a zawh tur te kha kum li kum nga te an pawt far a. A tira nuai zaman lek kha nuai zali zanga an revise bawk a. A pawi em em na chu development a khawtlai a, mipuiin kan chhawr har. Kan ram sum a lo thlawnin a riral development atan ni lo eiruk ah. Nakinah chuan contract hna reng reng a zawh hun bi ni khat pawhin pel dawn tawh lo reng a. Ni khat pawhin an pel thiang dawn tawh lo reng reng. Chhan tha tawk an nei a, SMC in a ngaithiam a nih chuan thu dang a nih loh chuan kan ban mai ang, kan black list mai ang kha contractor kha. Hna reng reng estimate cheng khat pawh a revise pun hi kan phal dawn tawh lo. Amaherawhchu SMC in a an lo estimate sual em a ni. Hei chu a awm e an tih chuan party tin leh NGO tena a awm an tih kha chu awm tur a ngai ila. Chutiang a nih loh chuan a hnen zawh hun chhung pawhsei te, an estimate revise sak te hi he ramah hian a awm tawh tur a ni lo kan ti a ni. Niza chhungin sorkar kan en dan te, politician min hmuh dan te, Dawt sawi ching, pawisa duh, pawisak nei lo angin vawiinah mipuiin politician min thlir kan ti leh dawn hei hi. Politician image hi kan ti danglam dawn. Niza chhung hian he ram hawi her hi ti danglam kan tum. Delhi-ah hmania Chief Minister nen kan inhmu a, kan inkawm a, zawhna an zawh thin chu. Pawisa hi i va ngah em em ve, engtin nge heng zawng zawng hi i tih theih an ti a ni, Arvind Kejriwal a thu. Chanchin bu mi ho ten an zawt a ni. Pawisa ka ngah a ni lo, a dik takin sum hi kan hmang a, a daihzai a ni a ti a ni. A dik chiah chu chu. Vawiinah hian Congress mla leh mnf ml te bialah mla fund atanga an hnathawh thlir rawh u. Hmuh tur a tam lo hle ang. Zpm mla te biala mla fund a kan hnathawh thlir rawh u. A inthat hleih nasa, a intam hleih nasa, kan pawisa nei chu inzat vek. Keini chuan dik takin kan thawk a, a daihzai a ni mai ni. A chhawrtu chu mipui an ni. Chuvang chuan kan contract inpek dan te hi a hun chhungin an zo ngei tur a ni a, estimate zatin an zo ngei tur a ni. Hetiang hian ka chhang duan te a hmuh loh hlau em em in an rawn chhang a, engah nge an sawi nawi an sawi nawi le? Khauh taka kan kal ngai lo avangin he ramah hian thil dik lo hi tih dan tur reng emaw ti khawpin kan lo kal tawh a ni. Chu chu tih danglam leh a, a bul tan leh a siam that hi kan tum. Lo hu phur reng reng su. He ram hi a zim lutuk, a chhunga cheng mihring hi kan tlem lutuk, Delhi-a motor pawh kan zat lo. Chumi chin fel han hu phur ngawih ngawih ri ngawt te chu Pathian chakna nen a hu phur awm lo. Chu chu a ni kan kalphung thar tur chu. Tin, Boundary Committee kan din dawn a. Party party tin leh NGO te kohhran te pawh an tel ang. Keini party ringawtin kan ramri chungchangah hei hi chuti khati kan lo tih ngawt hi a dik lo. Mipui huapin hetlai chuan a ngaihtuah tur a ni. Consensus in lungrual takin hemi chinah chuan i lungawi lovang, he committee in a tih chuan kan lungawi lovang. Inkah mai tur an tih chuan kan inkap mai ang. Heti chin hi i pawm ang an tih chuan kan pawm mai bawk ang. Party mal angin Kan boundary chungchangah hian mal kal kan tum lo va, Zoram pum huapa lungrual takin he thil hi ngaihtuah tlan kan tum. Tin, population policy kan nei leh bawk. Population policy chu pianpun a ni. Tam a ngai. Mihring tamna apianga ei tur pawh tam khawvelah hianin. Chuvang chuan kan lo ar ei a, van deuh khanin PAC angin Neigrim khu kan zuk tlawh a, Mizoram atanga kan quota nei kha lo tlem bik riau mai a. Engatinge tlem bik kan tia, in population a tlem alawm min ti a ni. Birth control in tia in thu kan awi a, kan tlem a, in tlem em mai in ti leh si a. Hetiang chu a dik thei lovang. In thu kan awi avangin kan tlem a, tiangin min hrek su kan ti a, mi chhan ngaihna vang an hre lo min pek belh chha ve leh phah ta nghe nghe a. Tiang deuh chuanin hei tlem hi a pawi a ni. Pianpun chu chu kan uar dawn a, lawmman kan pe dawn bawk a ni. Fa pahnih kan neih hian mihring kan la siam belh miah lo. La piang lo ang kan ni. Nu leh pa zat chiah an la ni. An thih hu a pahnih an thiang a pahnih an rawn awm leh ringawt dawn a pung chuang reng reng lo. Chuvang chuanin pun hi kan inzirtir dawn a ni. Tin, education hi sawi tlak tak a ni a, a hei a mithiam te doctorate nei te kan zingah an awm a, Mathlan te te Delhi ina an tih dan khu a entawn tlak a mahnia Delhi Education Minister in ka bangla lo kal ula in hawn duh chuan ka peng cheu a ti a, Shiksha tih lehkhabu a ziah kha copy engemaw zat kan rawn hawn a, Delhi in hlawhtling taka education a kalpui dan te khu entawn ve a tul chin chinah kan tum a, hemiah hian kan luh chin chuan sawi tur a tam a education chu kan kalsan mai ang a, eng pawh ni seng education tha nei tur chuan sorkar in sum a dan hem a ngai. Naktukah Serchhip College ah coaching class ka hawng dawn a, Mizorama college tha ber a ni a, grade A, grade A ah pawh a sang ber a ni a. Serchhip College a kan zirtirtute awm zat khu sorkarin a minimum tur a tlem berah hetiang hi zirtirtu in nei tur a ni an tih kan zat lo. A tlem berah heti zat tal awm ro an tih pawh kan phak lo. Chuti chung chuan A grade kan ni thei a ni. Hostel-ah cook an nei lo. Campus vel rukru laka venghim turin chawkidar pawh an nei lo. Science room te kan han nei thar ve a, a te lutuk a zirlai hmun hniah kan then a, an inluah chhawk a ni. Harsa lutuk. Kan administrative building phei chu kum 60 a upa a ni tawh. A far nasa lutuk. Khati chunga A grade kan han ni thei te chu Mizo te kan duai lo zia hi chiang a. Education tha ni turin khatiang sikul sorkarin a enkawl loh atang khan result tha kan beisei leh si a. Engtinge result tha kan nei thei ang? Zirtirtu pawh indaih lohna pui chu engtinge niang? Nei loh kan bial a nei loh khuah phei chuanin hmanah khanin ka fiamthu emaw an tia a ni miah lo nia. Zirtirtu zawng zawng an chawl vek a, headmaster a mal awm a. A chawl ve duh a, chawkidar hnenah charge a pe a. Chawkidar kha zirtirtu a ni bawk a, headmaster a ni bawk a, a kawp fai vek mai a. Khat atang khan engtinge result tha kan nei thei ang? Tunah hianin enge ni eh fund atang tein zirtirtu kan rawi belh a, mla fund atangin. Tichuan kan ti tawm tawm. Khatiang ang ramah chuan Sorkarin education a ngai pawimawh lo va, a ui kawm a, sum a dah tlem a, a tha thei lo tih kha a chiang a. A dang leh chuan research base kan ti a ni. Research base in kan kal ang. Chumi awmzia chu a bul atanga a tawp hre chiang sa in kan kal ang. A bul atanga a tawp kan hriat chian loh hi chu mipui hma kan dinpui ve lovang kan ti a ni. Entir nan Bairabi-ah thermal plant an zuk hawng ringawt mai a, nuai za tam tak an seng a, tuna kan Chief Minister hian a zuk hawng a ni. Tichuan a khawl an han ti nung a, an han chhi chhin a, i power unit khat tichhuak tur khan cheng riat an seng zel a ni. Unit khat tichhuak tura cheng riat an sen zel lai khan, Hmun dangah unit khat cheng thum a lei tur kan hmu teuh bawk sia. Chuvangin Bairabi Thermal Project kha kha khawl kha an an chhit tam pawp leh pawisa kan chawi hnem dawn ta a. Kha mini an chhit bak khan chhi leh tawh lo reng reng. An hlam chhiat a vang vang a ni. Khatiang chi kha a tam lutuk, Serchhip bialah pawh tam thin tirim a ni. Pawisa tam tak a luang ral a, chhawrna awm si lo. Sanction a awm a, tute emaw an pe a, pawisa an insem a, khangah an duh tawk zel a. Tiang chi hi a awm tur a ni lo. Thil kan inchintir a nih pawhin a chi atanga a market thleng kan hriat chian a ni tur a ni. Chumi a nih loh chuan kan ti ve lovang kan ti a, research base vekin kan kal ang kan ti a, tuna kan policy. kan final tak hi research base a kan siam a ni. A kawng kan hriat chian chin, a tawp thlenga kan hmuh phak chin chu chu kan dinpui dawn a ni. A dang lehah chuan a tawpna i ti tawh teh ang. Hand holding policy kan nei a ni. Hei hi a bik takin kan thalaite leh kut hnathawktute tan an ni khai chhuahna atana kan tih a ni a. Kan hriat angin Mizorama kan sorkar ten thingtlang lo neih bansan turin min zirtir a. A bansanna turin hei hi ching rawh chu chuti kha ti an ti a, kan ching thin a ni. A lai chi te pawh min chin tir, Mizo in a lai chi kan la hre ngai lo reng reng. Sorkar in hei hi a tha a tia min ngaihtuah sak a min chin tir a ni. Kan ram pawh ngei em em a ni. Mahse a market min ngaihtuah pui lo. Khutah chuan a to khawp mai an ti leh ringawt a, khut a to kha kan dawr ve phak lo, an tawng pawh kan thiam lo. Min chin tirtu in a market min chhawp si lo chuan, kan thlantlin sorkar hi kan tan market a a tan si lo chuan awmzia a nei lo va, a lai chi huan nei zawng zawng kha khawt tina pataima din chhuah tum tha thingtlang lo nei bansan duh vek an ni. Khang zawng zawng kha BPL ah lut vek a ni. Kan intih re theih dan hi mnf in sawhthing ching turin min ti a, sinna theuh loan min pe a. Sawhthing loan hmu tur chuan mnf nih kher a ngai leh nghal a, an han ching a, an ṭahpui leh a, khawiah mah market a awm lo. Alu kan ṭahpui a, Jatropha kan ṭahpui a, Aloe vera, Red oil palm, kang damdawi, tung te, a khatiang zel khanin la hui thei te pawh a ni vek mai, sap thei te. Congress leh mnf sorkar hian kut hnathawktu kut tuma eizawngte min ti re thei tam lutuk tak. Thil min kawhhmuh a, a min kawhhmuh apiang kan ti a, engmah a ni lo. Vawiinah hian kang damdawi chinga ding chhuak pakhat te mah sawi tur a awm lo. Red oil te pawh hei tunah chuanin a zik te an kheh a, an zuar leh tawh a, hnawksak an ti a, JCB an ruai a, an paih tir leh a, hreipui nei ang kih mai mai rual lah a ni tawh bawk si lo. Khu laiah englo bulah Saihapui bulah a khawl a awm a, sawtah chhim tawk thlengin an chin tir lawih bawk si a. Kan intih dan hi a na em em a ni. Chuvang chuan khang hun kal lian ta zawng zawng kha he ram hi taimak awmze nei lohna ramah kan chhuah ta a, a thawk rim apiang an che chhia a, a hlawhtling apiangin tih ṭawih tur an ngah a, kan thlan a far thlawn a, kan kut a dur thlawn a, kan hnungzang a kham thlawn ṭhin a ni. Kan lo rethei ta, chung mi rethei ho kum tluana kan hnathawh cheng a pawisa chang ve ta lo ho mi rethei ho chu kan awh hi te ta em em mai ni. Development hi kan chhawr ve ta lo a, kan ram development hian min thlawh khum ta a ni. English medium a lo awm a kan khuaah development a ni. Mahse, ration lahna pawh lungngai thin, Christmas thawhlawm pawh lungngai thin te kan fate English medium an lut chuang lo, min thlawh khum. A chhawr pha tana a that viau laiin a chhawr phak lo a thlawh khum tan chuan rualawh tizualtu, inthlauhna siamtu, khawlai len tihriamtu, Sunday school kal tihriamtu a ni vek a ni. Private hospital tha enge ni specialist tha tha an rawn chhuak a. An damdawi min chaw a zat ve pawh lei thei lo te kan dam chuang em ni? Ram hi a develop poh leh a thlawhkhum chhungkua chu kan fal tual tual dawn. Vawiinah hian mi rethei leh mi rethei hnam hausa hnam kan insiam mek. Rethei leh rethei hausa leh hausa an innei tan. Kalkawngah hian kal ila thlir phak reng reng, helai tik huan hi, helai ser huan hi, helai leilet hi, helai sangha dil hi tu ta nge ti ila a khawpa ta hi awm tawh mang lova, mi hausa tlem te ta kan ram hi a ni zo tep tawh a ni. Heta tanga chhuak tur chuan revolution a ngai. Chu ram chu kan pan mek a ni. Chuvangin thisen tel lo a chhanchhuah theih kan nih lai hian Kan vote hmanga siam that theih kan nih lai hi kan chuh tur a ni. Tun inthlanah hian zpm hi sorkar lo leh ngat ilang chuan kan ram chu a chhe hle tawng tih hi ka ring chiang. Chhan chhuah kan tum te pawhin min puihna chang an hriat loh chuan khaw nge a rap bet tu zingah hian kan tel ve teh kan hotute hian an ti tawh mai thei sin. Tunge kan tan au au tawh ang? Chuvang chuan kan hun neih hi kan hman tangkai a ngai a. Khatianga inthlan dawn zana chhungkaw vote buhfai beng hnih khata hralh mai duh kan lo tam tak chiah khan chung mite retheihna chu hmang tangkaiin sem policy in min nuai zui a ni. Sangkhatzakua Sawriat pakua Congress in sem policy a rawn introduce a, NLUP hnuaiah singthum a ti. Singthum dan duh zawngin kan vote a sorkar chiang khawp mai. Kum sawm a zawnin an sorkar a ni. Singthum kan dawng em? A chhangtu tur chu mipui an tiam a te kha kan ni. Mnf in keini chuan sing nga an rawn ti a, singthum ai chuan sing nga kan duh leh zawk a. Singthum vote tu ho khan sing nga an vote leh dual a, kum sawm bawk an sorkar leh. MEP hnuaiah kha MEP Mizo Mizoram intodelna policy an tih kha a kawm kha en ula eng en ziah kha program hlawhchham ve thiang lo tih khan ziak leh nghal a ni. Kha mi tuma MEP hnuai beneficiary zawng zawng an hming an address nen an dawn zat nen ka nei vek. Cheng Sanga leh Sangli in an sem tuman Singa an dawng lo. Chumi hnuah Congress in nuai khat an rawn sem leh a, Singa ai chuan kan duh leh a, term hnih bawk an sorkar leh nuai khat kan dawng em. Tunah nuai thum an rawn ti leh ta a, SEDP hnuaiah. Heng party pahnih te hian nang leh kei bungrua ang maiin inthlan apiangin min li lam a, a chhang huai zawk apiang kan ti sorkar leh nghal a. Mahse an tiam ang an ti ngai lo. Enge an tih thin dan? Term tawt dawn lamah first installment mitlem te hnenah an pe thin. A it awm tawk lekin sem policy leh valam bawk pum hi a inang reng a ni, man tih ni a awm lo. Tichuan, kan sorkar leh hunah second installment kan sem leh ang. First installment dawng tawh ho zawng khan min vote leh ru an tia, a la dawng lo khan min vote ru in dawng ve tawng an ti zel bawk a. Khati hlir khan vawiin thleng hian Heng party pahnih hian min bum a ni. Tehkhin thu ka hmang fo thin ka sawi nawn leh ang. Khaw khatah nula pakhat in sawn a pai a, tlangval in nupui a nei duh si lo a. Engah nge heng hetiang lakah te sawn i pai an tia, ka nei dawn che ti tlat alawm an ti. Tlangval kha an dem viau a ni khawtlang khan. Chu tlangval lakah chuan vawi hnih dang sawn a pai leh a ni. Ngati ei pai leh thin an tia, tun tum chu kan nei tak tak tawng chu a ti zel a lo an ti. Tah chuanin nula in lam tang a nei tawh lo. Mi in vawikhat min bum hian kan thiam loh a ni lo, min bum tu ngai kan in bum nawn tir fo hi chuan kan thiam loh hi ni ve tawh a ni. Chuvangin khatiang anga tih tih kha E, an tih tak tak lo zen hre duh a nih chuan Hrangturzo biala mnf Block President inah naktuk zingah leng ula, ka pu nuaih khat min lo puk tir lawk teh, SEDP ka dawn hunah nuaih thumin ka rul ang che ti ula, a duh deuh ula. Chuvangin anmahni pawh hian an ring reng reng lo tih kha a chiang a ni. Hei Kohhran hi a harh ta a, tunah chuan mahni khanin Presbyterian Kohhran chuan rampumah bial inkhawm kan nei a. Durtlang Pastor bial chuan party ruihchilhna a reh theih nan Kohhranin hma la rawh se an ti a, an pass a, Synod thleng a kal tur a nia. Electric bial ve thung chuan a thlawna thil sem leh dawn hei hi a bo theihna turin Kohhranin hma la rawh se an ti a, Synod thleng a kal leh dawn bawk a ni. Kan Kohhran te an fak awm ka ti khawp mai. Kohhran hian a ve ni. NLUP chungchang te pawh zirchianna bu an chhuah a, a chian em em tawh kha. Kohhran hian a duh lo thu chhuah an siam a, biakinn tinah te pawh kan chhiar chhuah tawh kha. Bible zirtirna kalh a ni, sem policy hi Kohhran duh lo zawng a ni. Thawhrim taimak kan inzirtir zawk tur a ni. Chutiang chu keini kal dan chu a nih avangin kan holding policy chuan mahnia bul tan thei lo te bul tan sakna a pe dawn a ni. An banah a kai dawn a ni, a kaltir dawn a ni. Huan ka nei a, sangha dil siamna remchang deuh mai ka nei. Mahse, JCB rawihna pawisa ka nei lo. Ka thain dil ka lai thei bawk si lo. Ka tih theih reng kha ka ti thei tlat lo alawm. Ka sirah kawrte tui ka ngai lo awm a, hei hi chu pipe han nei la han lai lang chuan huanah hian keini chhungkua chu kan intodel thei ang. Midang kan awt bik lovang kan ti kan ti. Pipe kan nei si lo a leina kan nei bawk si lo. Kan tih thei reng kan tih thei loh hi tam lutuk. Aizawl Sartu-ah Pu Chhuana bialah Mistiri electric khawl awt ngawih ngawih. Electric khawl hi chuan mang ve lang aw kan chhungkua chu kan ding chang mai ang ti ho kha an lo awm a. Kan mla Pu Chhuana'n a zawng chhuak a, mi 80 an lo awm a, chutiang chu a fanin a leisak a, a semtuah min hmang a, an mal chunga an electric khawl chu an pawm far mai a thla kan han la chu an lawm asin. Ti hi chuan tumah kan awt bik tawh lo an ti mai a ni. Cheng sing riat lekin khang chhungkua kha ban an kai thei a ni. Kan mamawh hi a inzat dawn lo, pawng sem a ni lo. Cheng chu ti zat tih ngawt pawh a ni lo, kan mamawh hi inang dawn lo a ni. Chu chuan hian thlai thar kan lei ang kan tih te pawh a awmzia kan sawi fo thin. Sawhthing kg 50 te pawh kan han ti a, a awmzia chu 50 aia hniamin kan hralh tur ni lo tihna kha a nia. 50 aia sang anga man awm chuan an lei mai ang sorkar kan intalbuai a ngai lo. Amaherawhchu 50 a ngam an awm loh thla an awm loh kum a awm leh dawn tih kan hre sa a ni. Chutah chuan farmer zawng zawng ten kan sawhthing chin cheng 50 ai hniam a kan hralh tawh loh nan sorkar in a ram riak ham mai a ni. Tichuan sawhthing lei duh kan han zawng anga 50 a ngam an lo awm loh chuan 40 a ngam pawh an lo awm mai thei, 30 a ngam pawh an lo awm mai thei. A ngam huai ber kha 30 a ngam a nih chuan chumi hnenah chuan kan hralh ang. 50 a tlin lohna cheng 20 chu support price in kan dawh khat ang. Mipui ten mipui ten cheng 50 tho kha kan ipte ah kan ap hawng ang. Chet chhiat kum a awm tawh lovang. Kum tir atangin a hmun tur kan va atangin kan market leh kan rate kan hre sa tawh dawn a. Kum tluana zan kal mai mai hun kha a liam tawh dawn a ni. Chu chu kan kal dan tur a ni a, khatiang khan thlai hrang hrangah kan hotuten a puan theih chin chin an rawn puang ang a. Sawhthing hi a hlawk lem lo va, a aia hlawk introduce tur kan ngah mai a, amaherawhchu kan lo ching rei tawh a, kan lo sawi tam tawh a, Kum thum chhung chu kan lei hrim hrim dawn a ni. Na chhawkna ang pawhin a ni ang chu. Chumi hnu lamah chuanin thil tha zawk kum hlun zawkah kan inher rem ve thei tawh ang. Kan khua chu thingtlang khawte tak te a nia. Ka han kal leh chuanin fridge te an lo nei a, washing machine te, TV te an lo nei fur mai a. Engva changkang ta ve ka tia. Sawhthing kg 60 a nih lai kha kan nang kan nang hlauh mai a. Kan nam liam vek a cheng 60in heng zawng zawng hi kan lei thei ta a ni an ti. Kan zirtirtute ho zawng zawng pawh hmanhmawh takin sikul atang an rawn bang a, an in an thlen ve leh hnathawh kawr an ha sawk sawk a, ram lam an tlan liam zel mai a ni. A ren a that chuan tumah that chiah kan awm lo an tia. Chu chu a lawm. Taima ro inti inti hi ngai lo, a ren a that chuan kan taima mai. A market a that chuan ti rih. Zu te enga tinge kan ti rem thei lo kan tih chuan a market that vang mawle. KS te enga tinge rem thei lo kan tih chuan a market vang zel a ni. Chuvangin a market tha kha mipui tan Kan kan hlui tawh dawn chu a, tiang chuan chhungkaw tin khan in trade in duh zawng in rawn thlang anga in hlawhtlinpui tur chi chutah chuan in mamawh ang zat kha an holding atangin bul tanna kan pe dawn chu a ni. Chutiang chuan kan thalai kan fate pawh kan ti dawn a ni. Khawvel tukverh ah Google hmang tein kan dak tawh a, mi ram thalai ten skill development ah enge an kalpui, entrepreneurship ah enge an tih, Kan hmu pha vek tawh kan rual awt a ni. Kan ti ve thei tih kan hria mahse kan ti ve thei si lo. Bul tanna kan nei si lo, nu leh pan min pek tur an nei bik bawk si lo. Nula MSc pass ve tawh, Mami vawk chaw zawng rawh tih. tih mai kha chu a ni bik tawh lo. An thiamna nena inphu tawk eizawnna kan pe tur a ni kan thalaite hi. Aizawlah phei chuan zan an meng rei zing an tho tlai ang te sawisel an sawisel a. Tho tlai mai mai rawh se ka ti kei chuan an thawh hma khan engmah tih tur an nei chuang lo. Mu veng veng se zia awm daih zawk a ni. Chu chu kan thalai te dinhmun a ni tunah hian heng ho hi an banah kan kai ang a, kum nga chhungin mahni ke ding theiin thalai zawng zawng leh kut tuma hei zawng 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 Rui nana hmang ral mai mai tur chi chu kan pui lo vang. Ding chhuak tur chi chu chhungkawtin thalaite kumma chhung hian mahni ke a ding vek turin kan siam dawn cheu a ni. Hei thil har a ni lo. Tichuan, kan thalaite kha a bul tanna kan pek an duh khawp lo mai thei. A chhan chu hetah eng emaw Factory lo din dawn se kawng leh a ngai, an thain a tlin lo. Eng lak luh a ngai, tui lak luh a ngai, building sang a ngai, khawl lei a ngai, thawktu hlawh pek a ngai. Khang zawng zawng kha bul tan sak an ngai a ni. Chu bakah chuan loan a la ngai leh ta a, tunah hian kan thalai ten loan lak ngaihna an hre miah lo a ni. A chhan chu guarantor ah sorkar hnathawk a ngai a, kan sorkar hnathawk ho hi tu emaw tan guarantor an lo ding deuh vek tawh a. Kan thalai te hian loan lak tur an hre miah lo va. Chutih laiin Congress sorkar khan mimal tana sorkar guarantor a a din khamna dan kha an rawn pu lut bawk si a, chu chu a awm a ni tunah hian. Khami ni khan nasa takin Assembly ah kan inhnial a ni. Vai company tan guarantor a inṭang char char a, hei tunah pawh Lengtea khu thir aw Ispat company iron rod siamtu nuaih tam tak loan an la a kan sorkar guarantor ah a ding a ni. An rulh theih loh chuan Mizoram sorkar in kan kan rulh sak dawn tihna a ni chu an loan chu guarantor a ding chu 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 awmzia a ni. Vai tan an inphal em em a, vai company tan kan sorkar in guarantor ah a tang thin a. Vai chu ram an pekin kum 90 pakua atan lease in an pe a. Mizo chu kum 25 bak an pe duh miah lo va. Chuvangin, hnam dang tana guarantor a ding duh mahni thisen zawmpui tana khap leh si hi eng eng emaw in nih le? Kan intia kan inhnial a. Pathian zarah thuneihna kan chan ve hun a la awm ang. He in dan hi kan siam tha leh ang, kan hna hmasa kan nei ang ka ti a, record ah a la chuang vek a ni. Kha dan kha kan paih dawn. Sorkar hei kan thalai te tan guarantor ah kan tang dawn, lo lungngai reng reng suh u. In project tur lo hual rawh u. Project tur lo hual ula, tah chuan in project kan study ang. A market a hlawhtlin dawn a, nangmahni puitlak in ni a nih ngat chuan in tan guarantor ah kan ding ang a, bank chuanin loan pek cheu chu a chak em em tawh ang, sorkar guarantor a kan din chuan. Hetia tih hi tunah hian khua tlai lutuk tawh, kan tlai lutuk tawh hi ka ti fo a ni. Tunah hian kan ramah contract lian zawng zawng hnam dangin an chelh vek a, kan ram leilung ngei an hnuaiah sub contract kan inchuh mek a ni. Kan thalaite tuna han holding hmanga khatia kan siam loh chuan chatuanin hei hi kan ni dawn. Chuvangin bul kan tan ang, hniam te atang pawhin tan rawh se. Tichuan hna an lo thak thawk tam tial tial anga an uak volume te, an hnathawh te lo tam tual tual anga Mizorama hna lian te vaiin thawk lovin keimahni naute ngei kutah contract kan pek ve theih ni a lo her chhuak anga India ram tender, national tender te an lo chhang ve thei anga khawvel huap tender, global tender te pawh an chhan theih hun a lo thleng ang. Chumi atan chuan tunah hian bul kan tan a ngai a, kan tlai tawh mah mah a hmanhmawh thlak lutuk a ni. Kan thalai ten depression an nei a ni awk hlum mek a ni. Chuvang chuanin kan chhan chhuah vat vat a ngai. Chuvangin short term atang te kan tan te hi a ngai a ni. Short term a awm a, medium term a awm a, long term a awm a ni. Short term ah eng nge ni serthlum te min han chin tir a, kei ka ngaihdan chuan hei short term a ni miah lo. Kum riat a rah tur a ni. Vawiina ration lakna harsa tan hian kum riat nghah chu a har lutuk. A long tram ruih mai ni. Chuvangin kum khat a thar thei short tram atangin kan tan ang. Kun hnathawktu dinchhuah tum zawng zawng kum nga chhungin mahni ke ding thei siam vek chu kan tum a ni. Tichuan, a ni khat a thar thei te ila awm se short em em tram te hi kan siam leh mai tur a nia. Chaw te pawh kan eiin vawikhat kan ei vak avanga lian kan ni hleinem. Tlem tlem kan ei kan e tih hi kan tiat a lo. Ei tam a than phut thei ni se kham nga melin chaw kan chhum ang a, naupang pakhat kan kil tir ang a, ei zo rawh, puitling rawh kan thiang ang. Kan inhrai hlum phung mai ang tih kha hlauhawm deuh sin. Chuvang chuan kan dinhmun mil zelin hetah a long term a ti thei pawh kan zingah hian an awm ve nual tawh a ni, mi hausa an tan hian kawng kan hawng tho a ni. Chutiang chuan mi zawng zawng tan kawng kan hawng chho dawn a, a bik takin he kan han holding policy hi chhungkaw tin tin zawn a ni a, thalai a tin zawn bawk a, kum hma chhungin hei hi hlen chho ngei ngei kan duh a, tichuan thawhrimna leh taimakna nen kan awm ang a, tin thlai te pawh kan inchintir dawn nih chuan a processing te a ngai zel a ni. Mahni lawkah Meghalaya Chief Minister in Sawhthing sawngbawlna hmun 33 ah hun a tum thu vaibel chhe tam tak a sanction kha in lo hre tawh mai thei. Min tih khal zel. Manipur Chief Minister in kan ramri bul maiah khianin a tih roda khawl hman kum khan a rawn bun tawh bawk a. Mi Chief Minister te chuan tikhan an ti a ni. Chuvangin hei hi kan tih ve a ngai a, a processing, a hlutna tih bun, a value added khang kha a awm zel. A then a thar pawl kan awm anga, a then a lo process pawl an awm anga, tiang khanin industry ah te pawh thil tam tak tih tur a lo inhmachhawp zet zut dawn a, chu chu kan kalkawng tur a ni. Chuvang chuan a kalphung kan thlak dawn a, kalphung tharin kan ram kan kaihruai dawn a, tin party sorkar kan duh tawh lo, kan ning tawh. Mipui sorkar kan zavai kan lenna a ni. A bawp lawkah min hnial thin a, chutia nih chuan zpm nih pawh ngai lo nih chu an ti. Zpm i vote lovin engtinge kha sorkar kha lo pian ang le? Zpm kha kan tih sorkar lo chuan kha kha lo thleng thei hleinem tih kha sawi te hi a ngai thin a. Chuvang chuanin kan policy hi a tha a, Pathian pawhin a hun min tih sak tawh aniang mal min sawmin ka hria a. Hma kan sawn chak hle a, tin kan Minister tur mla tur te pawh Pathian zarah tawng mawi lo ni suh se kan nei tha khawp ta mai tun chu ni dangah chuan tlawmngai turin kan in nawr thin. Tunah chuan a inchuh deuh rep rep tawh mai ni. A kha a ni tawh a, ni dangah kha chuanin mi inah kan va kal a, e in policy hi a tha sia, A ti zel ro aw, inthlan leh pekah chuan an han ti a ni. A ngeiawm duh khawp mai kha tiang khan. Kan han insawi lian ve a, kan nupui te pawh kan convince zo mang si lo va. Tunah hi chuan kan hmelah reng reng hian kan con kan confi a ni ti ru. Zpm reng reng khawt in kan confi, kan hlim, sorkar dawngin kan infiam. Heng zawng zawng hi Pathian min puihna a ni. I intawngtai pui zel ang u, ka lawm e.